ole mandeu khan Facebook lama sazu ho chuak vur mai video ka hmutat maya chumi ka han mu chuan kan mizo historia langve aluni tlat mai ti kan hre chuaka vanapa hun lai van noi lena hun lai a zuin ho chuak chungchang kha ka hre chuak zok maya engtin nge vanapa te hun lai van noi len te hun lai a zuin ho chuak lo lan dan chu ti te po kha han soi thar le a tha nge van noi lena fa pa do thiawa chu alal a khade tlat maya a khuate sial tal sakte a chinga chung chan chin a chet moi lo na chi hrang hrang te chu a pa beng alo thleng ta sia za thak atia a tak tak ani angem ani lawangem ti chu aril ru kaptu ber ani tamai chumi chung chang fia tur chuan a upazi nga fingle tu holam le kallam nong song thiam ber tura angai vana pa chu champhai na matangin afa pado thio omna lam azukal tur chu tir ta a vana pa chu azukal tawang maya ti chuan do thio anen chuan anin torta ani kha a thalak mai ni lovin a video ilo thlir tlang tiang u zuin ngo chuak ni om tak mu ani a zoram nge ya mu ni a ngo chu sei takania ma to ka ama tok ai da sei ti la kan sei solom lo ve hei hi mizo history a thilang ani ve to a engting lai khan nge khoi mu na nge engting nge lo lan dan ti ero tun tu man kan soi don ani tam tak tan beng var nan te po a tha anga he video an han mu hi he zuin ho chuak a video ngei mu tur oma hi hlu em maya abo mayang tham ral mayang ti ka hlo em awangin mizo history ne na alo in mil na lai le alo om to dan te nen an ti lan ve ka duwa he zuin ho chuak ni om tak khi tu lak nge khoi khuwa thil thleng nge ti ka chiang lova ka zot chuak man lova mizorama thil thleng nge ani ti a chiangan comment na po hriat veka tichon kan soyang khan mizo history a zuin ho chuak kan hmu to a chu kan hmu na chu van hoilina le afapa do thiwa chung changa vanapa azuk tir chung chang khan ya chu hi han soi don te ang ole van hoilina hi mizoral ro pui tak mai ani a ti chuan khi lama chaklama kho chaklama a om lain afapa do thiwa afa uber ani ang hi bak tong tanga la lain a ming chetlat maya a che dan te chuan soi hloin a mak tak tak mailal che dan omang lo tak tak le a khomi puite tan po a har sat na a siam thu te chu a lo thang ta chu bi chung changa chuan puwan holina chuan a pasal tha hoisen le finge em mai vana pa chu enge thilom zia a zu chian te khai ti in atir ta ani ti kan thriani history te kan en chuan ti chuan vana pa chu zukal ta do thiwa chuan zu halo in pui an tuma a mai ro chu vana pa chuan a ngoi te zu kan in main ipa thum chai kan soilok te ang atia do thiwa chuan soita che atia chu ta vana pa chuan a heile kan pa fa in engkim han soi mai la khuate sil ta sake ching tan ani oma i pa po mang ang ril hle he hi mi ron tir na chan ber chu ani pakhate han ti a do thewa chuan tu sil me ka tal sak atia vana pan mai thai chumi khami sil chu tal sak ani lom ni han ti chuan do thewa chuan khang te chu zu in ho chok ai na ni kha an ti sam ve ngal mai boka vana pa chuan ani le chumi khami sil po khai tal sak ani lom ni han ti ne a kha chu bok bon phir aina ni kha ati ne ta a chu tiang chuan lam om ve si fara te mangin a khote sila lo tal sak fo mai kha lo ni a vanapa han hoa van noi lian hen han thlen chuan kan nawa chuan thileng ma mutmo nar mo nei tura lo ti hleine mai thai sila tal kan ti kha chu zuin ho chuak aina lo ni a chumi te sila kha khami te sila kha bok bon phir aina lo ni a kong ro lo nei lo mole atia
chu vele van hnoi le chuan a fa pasul chu nal zain vana pa in chan nei na han ti thlia ni ti ang zonga mi puite ma han soi thiam mai chu fing ati mai ni aswal kha a thup sak moi khop maya khai ifa pa in thil lo ti chu chana lo nei ti in mi te hriat da han soi sak kha ni a chu wang chuan vanapa chunga khan van nolina po lo me ema sangal khong sanga om ngai du I tha te thlenga khon bol ni a ti ta lo maya chu ta chuan vanapa in a tha te thlenga khon bol ni kha thlang da zokani ole chu tiang chu ni a mizo history a po zuin ho chuak ti chu alo lang dai to maya a hun lai hi a rei fe to ina langa kan soyangin zuin ho chuak ti wanga mei thai sial tala hatiang vela khode tan moi lo taka chethin pu do thiawa kha alal kha a tluang tamwak lo ni te poina langa bak tonga tang hian mun thalama a chowa mun tha pu do thiawa hi a thiani ti po kan threida thange tuna khen mun than bazar sak khimi lai vel tak khi do thiwa lung do ni in kapi an pi pitoni mun tha upa kumza ka kom lai kumza mi le tlungvel pitar tlungvel upa kumza chuang mi pilal roi chuan do thiwa lung do ani thu min hril ani khilai mun khi chuwang chuan zuin ho chuak han mu ta ga chuan tham ral mek ti hlo me mai hetiang kan history ne nain kai hnoi thil lo om ve hi chuwang chuan a ho pon lo ti mai thaya a mai ro chu thathem ngai thila he thalak da thatna he video da thatna ni pa formin karon ti chuak ve mai ni kalome ton la kan long ti than he sa zu hi ni zana kan nau te baketa alo ta luma a ngo pa ni safe fe ania ama khop mai heten sa zu hi mu to kan ume mo he ama kan han ti dang dai ma kan han video in kan han la ani hi ti thang thin kan ti thalanga ti hian he aka atangin ahabula tang hian ron ango hi ron chuak ta a ngor tlem ti khan chiang in karing ti hian hei ango lo chu dan chu hetian hian nia a sei kol tha khop maya aka atangin amid zone thengin ahan kol chawani entinge mohetiang sazu hi alu ngai renga mi sazu ngo nei kan voi kan mu na ne wangin amak kan ti mati hian kan ron kan soyang tuna kan mu hi zuin ho chuak an lo ti vanapa te van hnuilia te hun laia an lo ai nge ya kha ni in alanga kangaya chuan thil hlu tak ani ve tlat mai nangnin engtin nge in ngai vele kan ni zo historia kan mu zuin ho chuak chungchang kan han soi tak ang chi nge kha ni ai ngai ve em le